thon thu hlo om tak tak kan hriat hian then khat chuan ataka ni kan ring ngai lawa ataka tong tu nia in soi ngei soi po ni se oi harsa la ti tlatan om thin ma se chu tiang mi chuan police pathum hne na changin an thil ton in ang vekin sheta se an la o ilo chewangem he thil thleng hi atak tak ani a police pathum te hian an thil ton hi an hlo em awangin an hna an bansan nge ani kumsang ni parukani a Dave Murphy chuan Salt Lake City Utah police officer na athok thar ve che a arol masaber chu protective service officer ni in theater moile ropui em capital city theater chu a duty na tur masaber ani August Thlâ na atho masak ber ni tura chuan in reportin atho pui thar tur tenen chuan anin hmel hriat liama a duty pui tur a partner mingpo Morgan Matthews ani a duty na hmun tur vel chu an han fangkwal duna Morgan chuan theater chhong hnoi bera control room chu ko hmu in a duty masak ber na tur ani thu a shil theater chu chhong thumani a chhong hnoi ber control room hnuaiah hian basement a awm bawk building hmun hrang-hrangah chuan security camera awmin control room ah chuan monitor a awma theater chhung kiltin chu a lang vek mase a camera quality hi a thalu tuklem lawa light a en lo phei chuan engma a hmu chian theilo zana phei chuan light off ani thina wangin monitor vil chu a sot em lawa engma a hmu tak tak thei chuang lo control room an enzo chuan an round le thuak dona light a in off lo te thil fel lawa om lo te chu an endik le vek thin an endik zo nuwa thil fel lawa omlem lo chuan control room a bok kir le in an hna tho huna zo hun chu an ngak ta thin ani chutiang zong chu Morgan chuan a shil fia nuwa basement a chuan a hruai thla a basement a voi khatna atana a han hmu chuan a beisei ai da in a lo liana makati hle nge hallway lian pui a lo om duaya alai taka chuan piano le chair chu a lo oma light eng chu in hnuaya chuan a thalu tuklem lo theater shim chu a upato a building po a hluito hallway thui lutuk le piano te chuan Dave chu a ti hlau dewa a ompo anuam che alo ma se kal zelin kongka zong chu an han en fel le a chutia room tin le chhong tin an en fia zo nu chuan control room an let le a zan khatna te ani a Dave chuan Morgan chu komtlang nela thokdun fo tur ani awangin thian thataka siam adu a ma se Dave a khosak dan le azia chuan a hip lovin angai nat om lo riawa tul fe a lo chuan biak po a belo an duty hun a zo chep tia chuan Morgan chuan an ti tur ang ti zo a ho thwai chu a chak mel riawa zan khanna mani se Dave chuan Morgan a omdana chuan diklawa om ni tlatin a hria a Morgan chuan theater chu angai na lutuk lawa nuama ti lo ni hian a hria ma se engma chu zo du lem lawa zot po ni se a shil du a ring che alo bok ti chuan ni a liama ni tin chuan train pa zelin engkim man ti dun zela Dave na hna atana changa ani thumna August ni kwa alo her chwa chuan Dave po in an tho dan tlang pui a she chiang to thokhat nia sia in Morgan chuan hemizan hian ama around ve reng turina shila Dave po a confi to a an round dan tlang pui le an en fia turte a hria chian to awangin a she lem lo basement a chang chuan burjanin kongka zong chu a en dikanga theater chhunga chuan round le in mi oman la om lo a en fia le vekanga a top bera a en fia tur chu rehearsal room ani a endik tur ang a endik nu chuan a top bera rehearsal room chu a endik le a thil fel lo a hmulem lawa light a han offa le tumin hallway lama a in her chia tia chuan kongkan na taka in khari chori chu sheta a omna hallway a bathroom kongkhar chu ni in a hria atira chuan building chhunga toemo an ron lut ru anga muhman hlavin bathroom atang chuan man mo takin an chhuwa kani aringa man lo hla takin Morgan chu radio mang chuan a be ngala chhong thumna hian mi toemo anom ti chuan a shil
chuti lai chuan Morgan chuan camera chu alo en renga mahse tu ma hmulo Dave chuan asilai chu lek kangin uluk le film khur tak chuan a ve den dena mahse tu ma hmulo Morgan local hun chu ngakin Morgan nen chuan an han zong kwal le a atlan chian na tur lam nia an rin chu an panduna mahse engma an hmulo chuta chuan har chuak zokin kong khar thom an hriat awang a chuak chia ti na ani kher lawa an lut chia lampo ani thei ti chu a hre chuaka bathroom a chuan ala om mani a ring deuh mahse chuta chuan a voi ni na har chuak le bathroom kong khar chu a khar pop thei reng lawa hydraulic hinge lian tak vo ani ti a hre chuak le thut bathroom kong ka chu hongin silai lek reng pa chuan a han en kwal le veka mahse tu ma hmulo maktiril rutak chung chuan building chung zong chu enfia top mai chu an rela mi anom tak zeta ni chuan building chung khoi molai taka chuan an hmu an ring chong thum na chu an endik le veka a hnuwa a hnuaya chuan an chuk thla a chong ni na an thlen thlak chuan Dave chuan room pakhat light loin on chu a hmungala a off ti a chiang em mai sia chutia alawin on le ringot mai chu makkati in Morgan a hne na chuan irun chholama chong ni na lai thi ona mi ti ina azot ta topa Morgan chuan a on lo thu in a lo chang tu emo ludru nia an ngai kha chong ni na hian a omanga light chu a onani an ring ta a light in on satle a ringot po ani lo kongka zong chu alawin hong vek chong ni na chung chu uluk takin an han en kwal le veka room tin chu an dap chuak vek mahse tu ma nom le chuang lo light te chu offin kongka te chu an khar thali a chong khat na a an chuk le chuan engkim chu alo pa ngai veka basement a an chuk le po chuan arap om angin alo pa ngai veka engma danglam a om lo ron ludru nia an hriat kha khoilai hmuna ma an hmu si lo building a chhuah san an laring chia box si lawa akalna om shatur talin CCTV check an han tuma mahse bathroom kongka ronin khar pop lan theina laya CCTV da alo ni lo hlawa hallway lan na ba ka om lo mahse hallway chu thim veka light a en lo phei chuan CCTV camera quality la chu a chero puisi an han enchina rehearsal room ma light ron engle day fun a enkwal lai vel chia chu alanga chuta kongka ronin khar pop ri chu an hria a mahse kongka in hongemo atitu omang po tu man mulo makan ti ema building chunga ala om churingin voi khat an han zong kwal le a engman mule chuang lo an beidon to awang chuan thil thleng pal ve mai ani ang ti in ngai an han ti thaluya an ho san ta ani nitle maliam le hnu ogas ni som pakhata chuan Morgan chu ama ina duty a Dave ero chu aron kallo chutia Morgan control room a ama chia omlai chuan a hnung maya hall oma jang chuan phun ser ri a hria a amaloka Dave nen anlo tonto chu ngai to chhuakin a thinarim ve deuh to a asilai lek chung chuan thoma hriat na lam chu apanta ani hallway a chhuah chia chuan amma a hnung loka ri anga a hriat kha a hlasot ni hian a hria a thom chu a hnai thei reng lawa ankal hlat pau le a hlave zela mi tu ma mo nei boxi lo step zone a thlen chuan in chung lam pan chhauna le basement a chhukna te chu a enkwal thuaka chuti lai tak chuan basement a tanga lo chhuak khu ri chu a hreta a ama chia omani awang chuan a hlau ve deuh amma a an thil lo ton to te kha a han ngai to chhuaka lau chungin in hnuai lama chuan muang changin a chuka a thleng thla chia tia chuan khu ri chu a top le light chu onin a han hoi kwal vela engma chu a hmulo kalkwalin kongka te chu a in kal le kal lo a en le a en chuak chep tia chuan mei khurim chu sha in a bul mai kongka atang chuan mei khu a lo chhuaka mahse kongka a han honga a chunga lu chuan thil kang engma lo om lawa
aron chua chan na po a mulo mundin mai chu en kwal le in kang mei chua na a omle omlo a zong kwal le veka chongdang zong en vek nuwa po engkang mei ma mulo fire department lam kol a han tum rum mana ma se kang lai ber ko mu tur a sha chi lawa wangsuan a kol du talawa a en kwal nu po a kang mei omang eng ma mu lawa wangsuan a boy pui zui pe to lawa kartlem te liama September nili alo her chuaka Dave chu a na a chuan a thleng ma deuh hleka an duty chan hunzu darnga ni in darli le chan ve bor vela theater chu a thlenga building chunga lu chuan staff member pathum front desk sa lo ti te chu a hmu a kalpet lai tak chuan an zinga pakhatin theater sang chungchang a soilai cha chu a shemana anga event nga hle ramhuai lo soitu pa chu a han pan thale a in hmel sha tirin ramhuai lo soitu ming chu Blair Fuller alo ni a theater senior accountant hi alo ni theater sang chungchang chu a zot thale nge a ama poina duty laya a Thilton mak deuh te chu a shil ve a aril ru ati buai zia a soibok chong thum na a Blair office a chuan in zui chawin chut mun an han rem te a Blair chuan a Thilton chu a shil ve ta ani kumtam vak lo liam ta khan na ka nga ema wangin ka office a hian dar som thlengin na ka thoka ka office ma cha elevator hi aron in ona engine ri hi arin ema wangin a in on chuan a thoma chiang em chin a in on ve satlia ka ngai man zuka ma se keima che in building a ka omti chu ka in she chuak le nu office pon lama chuan hoi chuakin kamit ka len vel china elevator chunga chuan eng floor a nge a om mek ti chu aron lang zela elevator chu basement atangin third floor lampan chuan aron chhauti a sha theya third floor aron thlen chuan a kongka chu aron in honga ka en renga ma se a chunga chuan tu ma an chuang lo kholama thil fel lawa om mani ringin atira chuan enga avak ma ka ngai lo ma se kongka chu a in khar tami alawa eng thilemon hian a dang tlat ni hian a shiata ma se eng ma ka hmusi lo ka office chu chwa sanin ka va endika elevator chunga chuan ka lut china boruak chu alo vot vur mai chutia elevator chunga ka omlai chuan kongka chu a in khar le ang loya ka chuak du talem lo chuta chuan basement chukna button chu metu anom ni om tak hian aron engwa a makkatilu tukuringot noi lampan chuan kan chuka angai na shelo lutuk chuan ka ding ve ringot basement ka thlen chuan tu ma anom chuang silawa elevator atang chuan chhuakin omem ti in ka awa ma se min chang tu anom lo are dia ka wang chuan thom ka siam du lem lawa ngoi hle chuan ka hoi kwala tu ma ka hmulo ka hlau dewa wangin elevator chunga chuan ka lut le a man mo ril ru deuh tak chung chuan ka kaldu na floor chu ka han meta kongka chu a in khar har phian le ngal reife nuwa chuan a ronin khar tange a ka office a chuan ka let le a kong khara ka chut fel nu chuan ka ril ruwa boy khop mai ka thil ton cha chu shil fe angai na awang khop mai chutia angai na shelo taka ka omlai chuan ka office kongka pon chu tuwe mo hian a ron chum le duma kadak chuak dek ka cabinet in khar thathlap kha alawin hongvek a in hong satle amai ni lo ka hmu lai ring chuan khoi tu anomang mai hian cabinet kong khar te chu amal te na ron in honga a in khar le china a in khar deuh thwaya makka tilu tu ka vapan nai chuan thatakina in khar le thlap sia ama a in khar theilo en chin tum chuan ka han hong ve le nga ta ma se ka hon ang chuan a oma a in khar to lo shim ka hlaulu tuk chu ka bungrua ka siam soka ka honal nal mai ani chuta china chuan zana na ka thok du to lo shim ti in Dave chu a Thilton chu a shila anuwa Dave chuan Blair a Thilton chu a duty puipa Morgan a hne na chuan a shil le chonga
tichuan Morgan pawh chuan ama chia a duty zana a thil ton vel chu a hrilh ve le chhawnga an duty na hmun chu a tuama ma chuan nuam an dilawa ti ngaihna vak pawh an hrilo midang som ve hrim hrima tonan nei ve le nei ve lo chu enchin an tuma Dave chuan a thian tha ber Greg chu a som ve a chutia som ani ringot mai chu Greg chuan makati dewa ma se a thian pa som na chu hnial du lovin a lo rem ti ve mai bok a chuk zana chuan angai te te in an duty le a Dave a thian pa Greg pawh chu a ronin lan round hun a lo thlen chuan an thian pa chu an han round puya basement a chuan chuk thladialin light an on rual chuan Dave le Morgan chuan hallway toplama kongka pakhat lo in hongwa chu an hmu ngala Morgan chuan a silai chu phor chhuakin kongka lam chu atin ngal kongka chu Dave nen muang changa panin an hnunga chuan Greg chuan a zui ve zela kongka in hong chunga lo an tum lai cha chuan kongka chu na tak hian a ronin khar thuaya makti mel takin anin en hau ringot chutia makti taka anin en reng lai chuan kongka kalna chu le lama changa ron hon tum ni om tak hian na takin a ron che a Dave le Morgan chuan a chhunga lu chu an tuma Greg chuan ama chia a pon lama lo om chungam lovin a zui lut ve a ma se angai te te in engma an hmu le chuang lo chutia an hoi kwal vel lai chuan Greg chu ron che chuak thutin akila son mi tuemon thu a ron ti chuak hlol chu vele Morgan chuan a ko na lam chu tin ngal vatin ava en fia ma se tu ma mulo ma se Greg chu mi chu ka hmu chiang a lom tin a tang ve tlata a thom no hak po korlum mani thu a soi thei midang an som chung po in thil mak tak chu a thleng thau ti an chiang to a chumdang a in an thil ton chu a chiang to le ngal an hlau em vek maya ranglu tukin an omna room chu an chwa sana ma se thlasang ti vel lam ai chuan mi tu emo lo lut ru ani chuan laring zok thu nei tu te hne na po an thlen thuaya camera dang changkang zok chu an da bela light a thim chung po in an hmu chiang deuh thei to don ani tu po chu lo ni se zana lo lut ru a ron ti buai zia tu chu man nge an tumani camera chazo kan da hnu September ni som panga a chuan Morgan chu ama cheina duty le a control room a chuan thu in camera te chu a han en le diata screen shanga en kwal lai chuan screen pakhat chuan amita latatlat mai auditorium lian bera chuan chair pakhata tu emo thu ni om tak chuan mu a ma se a hmu chiang theilo an la man ngai lo camera ani Avangin han zoom chian dan po ala thiam cha lawa a hmu dan chuan mi pa korlum ha ni om takani chupa chuan camera lam chu ron hoin chunglama en le a bawrua ka chuan muang changa kangin ceiling zone vel a thlen chuan a bau dai mai ani Morgan chuan en chian tumna ril ru po apu to lawa ani em to lo ti in chumini la chuan a hna atang chuan a bang ngala hi theater a azan man nun berani ta ani Morgan a ban hnu chuan Dave chu ama ina duty ta a control room a thut lai chuan piano tumri chu a she thuta theater a chuan mun pakhata chia piano om ti a shekara chu basement lai taka piano in hung kha ani chulai mun ven him chu a hna ani ti a sha a basement a chuk thla ka zu en fia chu ati ngei turani ti sha in control room chu chwa sanin basement lam chu apana a hnai tula piano tumri chu a ring tula a thleng thla a piano omna lama a in her chia tia chuan piano chin chu a in khar ri dupa a ri po chu top chhun zom ngal a en kwala tu ma amulawa laita on hnu po chuan eng thil rin hlel om ma amulo ani po chuan a hne tong khong ve to a mundang po enkwal to lem lo chuan a duty na room a aleta kongka chu kalin a duty hun chung zo hun tur chu a ngak shama atu ka chuan an pu te hne na kalin theater a duty du to lo thu chu a shil ngala
duty le ai chuan ka bang zawk mayang ati thlawta mundanga an transfer phata ani anu le zela po officer sang sang anda china ma se rei duty nga man om ngai lo shim shima achokin mi sang sang chu an duty tir ta to pani November ni somni paruka chuan police officer pakhat Josh Thomas chu full time theater duty tur chuan anda a duty masak per jana chuan tuma duty pui tur ane ilawa wangin ama chuan a duty chumi zan chuan Dave chu theater bulvela chuan petrolin alo om hnai remchang hlawa Josh and radio manga puitu tura kau chu asia du lo sate ma se theater nai ber tu ani awang chuan Josh puitura akal nge yangai ti chu asia Josh po chu remchang mu chuan theater a thil thleng thin chu shil shiat ve nge adu ani theater chu apana theater pona Josh lo chu mu in Josh chu alandana chuan lo nei hi anga Dave chuan rin dana nei sa deu Josh chu pan nai ngal vatin thil thleng chu azota Josh chuan around laya o asha thule thil thlen dan chu ashila basement a oni om takshia in a pan tha ma se engma mulo chong chunglam en chau zelin chong thumna thlen chuan elevator chu aron nunga basement atang chuan elevator chu aron chau chong thumna alo thlen chau hun chu nga granin asilai chuan alo tin rana ma se aron thlenga kongka a in hon chuan tu ma chunga an lo omlo mi tuemo an lut ru ani churingin heta tak hian puitu tur kha akawa a hlowa wangin pona alo nga kani an pani chuan theater chung chu an fangle thuaka auditorium lian ber stage ha chuan ding dunin an ti Dave chuan mi pui thutna tur lam chu hnung chonin Josh chuan alama hoi thunga an ti tui molmol lai chuan Josh atong lai chu top chatin ka hau chung chuan mit khap mi alo hian Dave hnung lam chu a en renga Dave chuan engthil nge thleng tia zotin Josh chuan inunga khan engemaw om ti na changa Dave chu muang changa in herin Josh a thil thir reng chu engthil nge ani ti a hrenghal an hnung hladeuh hleka chuan papakhat korlum ha hi an mani hnung chhon zong chuan alo ding reng maya chutia makti taka an en reng lai chuan chupa chu rang tak hian an lama aronin her thuda a mel chu kang chhevek hi a anga amit chu adum kwal rui bok lau tak chung chuan an en renga chuti lai tak chuan chupa chu tlan thutin theater hnung lama chuan a pilbo ngal daya Josh chuan chupa chu ron lut ru nianga in Dave chuan theater chunga sang an mani ti boy reng tu kha ani aring ngala lau chung chuan theater chung chu an en kwal le thuaka ma se khapa kha an muto lawa thil dang lampo an muto lem lo control room chu pandun le in Dave chuan an thut pui te Josh a hne na chuan Morgan Bansan le an thil ton thin te ama nge po a in son chwa san zong zong chu a shil fai ta veka Blair thil ton po chu a shil ma se Josh chuan a that lo chu keima ka om to alom tin alo changa a hlau ve che alo ni in alang he thila thlen nu hian Dave chu theater a hian akal to ngai lo shim shima ma se theater a thil thleng to chu a chui char a thil chui chwa chuan 1940s chawa khan he theater hi nasa takin alo kang to chuti lai chuan papakhat chu kang mei chwa channa basement a chuan atanga a kang hlum ti chu a hai chuak ta ani a thil sha chwa chu Morgan le Josh po chu a shil ve an vai chuan kha kang meya thipa thla khan ati boy thin ti chu an pom tlang ta ani ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani leri phota min lo ngai thlak saka wangin kalom lu tuke